ni tin kho sakhar sa nen chung ko chom nan ha tho tor mo ngoi ngoi mo mai thei bok si lo ri ro ha takai omlain ibe se lo lama tangin na thatak mai tho tor ron offer che thu ta se ilom dan dor zia chu han ngai to ve ma te chu na chu lom takin I thok tange ya nima sila nangma du saka na thatak mai ko hmuwa petu chinge chuan a phasan le se chia chatakara ishiat ngai reng reng lo na hmuna imulai chu ron har chwakin toma chanpui tu po ni lavin omtala chota chuan nangma du sak tak angalang na thatak petu chinge khan thil dan dang dein an lo mil chia an hmela la mil ne na reng reng hmu tor om ho lo chuan lo en kal che sela chu mai alani lo I tong chwa vai chuan ti in vo bit zui bok ta se sela engtin nge yom ta kang le ole tun chum kan video a kan soi tor po hi chatiang deu chi a thilthleng chanchin man lai po ni lo tun hnai kum sang ni som ni panga le kum sang ni som ni parok mai thilthleng ani a video te abule changa atop thlengin min lo thir sakin min lo ngai thak sak le theu dom ya Madhya Pradesh khopui bhopala veng pakhat Abbas nagara chuan chung ko pakhat an cheng veya helai an chena veng vel hi chu India rama mire theide chena chin lo she to tan chuan soifia vak po angai om lave room zim te te a chep chetin chung kwa anin noa anin sungtela chu apan na samai sinian ro asole afar tluk tluka ni asatle alum uap le em boka tin du to ka e to tha motor an nei ngai hlom me ulo sumle pai le khosak nom na te chu an ban pha ka chuan om ve heklawa ni tin ei khop an nei ve tok tok hlom ani ber mai ti chuan chu venga cheng ve chung ko pakhata an pa bir chu puan thui e zong ni in ni leng in ador te ro te a chuan puan a thui ve ni tin china chunga a tho chwa chun be tham tak chuan a chung kwa chu ngei lem lovin a chom ve sham sham chin ani tin in chung lama anu pui puin an ne chun ang angin eitur te siamin an fa te ho chu alo en kol ve boka chuta an fa te zinga chuan hmeichhia pahnih om ve in an fan upa zawk chu amrin ni in anau zawk hi afrini ani ve thung ma se an fa te pahnih hian an te te tang hian an khosak dan chu an do khop lo em china hei ai nuama khosak ve chak le rwal ut reng rengin an chin ma se chu chu thilpa ngai ani lo na om chong lo to te po hian kan nei bak shet nei bel chu kan du vek ome kan tun din mun ai thave de ba om hi kan chak veka cheng som nein cheng za tal nei la an ti lain cheng za nei chuan cheng sang khatal nei theila tia do thu sam chin mishing kan ni meu se chatiang che chuan heng unau mi chepani te po hi an din huna hian an lung oi theilawa hei ai kang ve deuh ni chang chuan an khat ve thau thin ani nima sila masona le hausakna kan zondan kong ero chu ain ang vek thin lo thung chutiang chuan afrini te unau po chu chulai venga chuan lo sei lianin an veng chunga tho chuan school te po an kal veya chuta an hmel shiat le an chen te ho zong song po chu an ma ani ang thawa har sa ber ve te te vek tho an ni hloma to te po chu in she po ton chim chemin engma thop le zep thei ani heklo eng thil po thleng se veng chung mi zong song chuan an shevek nga zela chutiang kara chuan lo sei lianin amri ni po chu nula ti thei alo ni beta a ngei zong te ron nei ve tanin hindu tlangwal pakhat nen chuan anin ngai zong ve tlak mai ma se anni muslim chung ko sei lian tan chuan hindu mi kop chu thil ti chi ani lawa an chung ko mai ni lovin veng chung mi puite po chuan an pum thei don lo ani ti chu soingai lawa shia sa ani a nima sila chutiang sha chung chuan amri ni chuan a chung te bula chuan abial pa chanchin chu a shil be ta rengota te chuan rin lok angein a chung te chuan an lo pum lo chiang hle mai abial pa chu kop zel ala du ni chuan kong adap mai angai ta a chuta chuan amri ni chuan abial pa chu engkim shilin anin kop zel theinan an sa khwa islama inlet ve tu chuan asom ta tluk tluk maya atira chuan abial pa po chuan lo du lovin alo hnial ve boka ma se amri nin thiam tak maya mi tui ne na a han ngina a han thlem tak heu heu tak fawa chuan tang zo talovin hindu atang chuan islama ainat vi tange nge a
chutia abial pa ber Islam sa khwa ai le ve le ta ka chuan boina tur om ta hek lo le kumsang ni som paruka khan ani nei zuita ani ma se in ngai zon la ya an hlim reng angot kha in nei nu chuan alo ni to si lo ani nei atanga reivak lawa chuan an nu pa chu anin nge hle thei talawa in jem le tumin han be ve ngel thin ma se an hlim thei tak tak to lo ti chu an hei lo ve ve a chutiang ani awang chuan kumsang ni somni pakhat kuma khan anin chen fil le tangi nge a amri ni po chu an veng lam Abbas nagara chuan afa no pangte hruain ale le tangi nge ani heti lai vel bor tho hian anau afri ni po apasal nen chuan boruak thalo alno nei ve mek boka ani hian amit dapat lami pasala nein fanu komkomi an nei ve to hi a ma se ani no pa po hi au amri ni ti ang bok chuan in hauli in ti thiam lo reng renga hun an man hnuwa in chen ve le ta thobin an veng Abbas nagar lama chuan aron let ve le ta a chutian chuan an unau hian pasal chen fa en kol tur nei bok tho chwa nei bok si lo ni chungin arwalin anin lama an lot let be le ta tinani chu an pahnih le an fati tel lo po an in chu atiata a chet to te lungnen an pahnih ba ka an fati ve ve an naron hon pui tel zui bok si nen anin chung chu tho apikin a shom tho khat ve maya chutaka ra kumsang ni kumle kumsang ni pakhat covid shi len lai vel tak khan an pa ber chu van doi thak taken apol ta hlo maya chung ko chom na na sum le pai thok chok to om chon chutia a han bo le ngal chu an hmalam hun chu a thim nge mai chung ko no ber le a fano nu thloi pahnih te ba ka hian an nu cha nei chun bila le ti song so so ina chuan an cheng ta a toma la sum thok chhuak anom si lo ma se heta tak hian amri ni le afri ni ti unau nu thloi pahnih te chuan sum tho chwa dan tur an ngei to ta ani an khwa bhopal sa pura area chuan spa le massage center tam tak omin chulai bora ringot po chuan spa somni pakhat lai om hi a chu spa a chuan amri ni ti unau po chu an ba thok ve ta a chutia an unawa na thoka sumte an hanlak lo ve ta ka chuan an khosak po chu zia ve ta temin ei tur leina tur tla chamin anom to bik lo nu ber po a himin a fanu te zara ril ro ha dam takin aum ve le theita a ma se re ani lo chutia an mo khop leina an ni chung chu arei lo hle mai khatia spa a an tho atanga rewak lawa khan an na tho hlo atang ringota an hmoni thei ho lo tur khop chuan sum an hai lut nim tama ma tlap maya tom naman to le thatak tak te an lei fo ba ka phone thar tha tha te chu leita sutin zanlama ni se anin kota chuan kar aron ding ta fo mai boka chung zong zong chu thenam khoweng te po chuan lo mu ve kar lomin soi sep sep chu an kai ta vat mai ni chutia an khosak dan ni an che che chu soi chwa chang om lo thei lawa thenam khoweng te nen po chuan in hnial fo themin anin ti thiam lo pha fo ta bok nge an veng chunga chuan mi in hnung lama an soi le an ti ti du ber te an ya chhauta ani ye chuan heti hun lai vek hian heng unau pahnih te hian mi pa pakhat chandan yada fa an ti chu an hmel sha tharlia he pa chandan a hi bhopala spa pakhata manejara thok mekin atira chuan na thok khau anin ang hian anin sia ani maya ma se hun akale de hnuwa chuan au pazok amri ni le yada fa te chu anin nga zong chhauta a chutia anin ko pachanga reilo te a chuan an cheng non sui nge ki a amri ni chuan apasal masa alo ti to dan ngai bu khan yada fa po chu Islam sa kho a in le tura karvele ngat ngatin ani po chuan lo nar theilo vele ta thobin Islam sa kho a chuan ai let vele ta mai boka ma se aming ero chu thlak do lovin a hindu hming chu apu chun jom thong ye chuan amri ni yada fle afri ni ti ho chuan sum zom dan tur ngai to in anin kop chhauta a heta hian kumsang ni somni pathuma khan amri ni le afri ni ti unau chuan an chena mere theiveng Abbas nagar chu chwa sanin anin son ta ngala an veng atang hian anin son saklia mai anilo mere the chena veng atang chuan mi ho sa ho chau chena veng khosak hau tak em na le apartment pakhat lo man po sang tak mai mun asimba mall bul loka Sagar Royal Villa sa chuan apartment number zathum pathina an omta a
thum chung lekin mire thei venga in chete che boxi atang chuan apartment man to le changkang taka cheng thei khopin an om tamaya nima sela anwa in sonna veng Sagar Royal Villas lama lo cheng mek an thenom kho veng ti ho ero chuan an la hre chiang lo hlom em thung enge an thoa enge an ti khoilam mi nge an ni po cho an hrelem lawa tin mall bul vela chuan amri ne cho an hmu ve zeu zeu thina hetianga an hmurem chan chang te po hian khonge I tho engna nge I tho ve thin tia han biak lum lam an tum chang po in amri ne chuan an zo na te cho chang lovin api hel tla zel thina hei wang hian engna thok ber nge an ni po cho an hre thei theilo chu mai alani lo elevator a ni se tu ma rolin achang do ngai lawa achol fe ni lo chuan an thenom te ho cho tu ma abingai heklo chutiang chuan an apartment chunga hian atam theiang ber anau afri ni le yadaf tinen chuan an om ani ber mai heta an thenom pakhatina asoidan chuan asam hi anungin atlesar maya a color la anal thei em boka chuwang chuan beauty salon vera thok ani kan ring deuh toplom ti in asoi nge ma se toma ero in engna nge an thoa eng ang mi chiange ani ero cho an she ho lo thong te chuan chu apartment number za thum pahnih na chuan amri ni ba ka anau afri ni te yada fate amri ni fatinin an pali chuan an cheng ho veka ma se anu ber ero cho an veng hlui abas nagar lama khan an nu cha nei chhun bilal anen khan an la cheng ve thong chutiwal chuan an nu chapa hian aron tlo ve fo thin bok ani te chuan hun le ni te aliam zela amri ni afri ni le chandan yada fate chuan sum tam jok tho chhodan tur an ngai to ta a chuta chuan rem ro chhawin mire thei ve le chhong sumamo em ho so bitumatan an thlang ta a bhopal le a chhe vela mire thei ve tak tak zinga hian me cheu chu social media kal tlangin an bi pok chan ta phota amri ni le afri ni te chuan chung me chia re thei le thlawang ho tu nei thawe lo tak tur ti an hria chian te chu bia in na mo sak thei angin an vain sei ta china heta hian thakhata cheng sing khat hloba ka chena le ele in free vek chunga an awmpuia tang turin an soma India ram thilthlanga mi har save tak tak te tan chuan ele in free box chena free box chunga thakhata cheng sing khat lo chu a thabia ome abikin thingtlang nula thiamna le zerna nei box si lo tan chuan chu bak ka na tha chu awm bik chuang lo ati theng chu te chuan me chetam tak bia in then khat chuan an lo du lem lawa ma se du tok chu anom be lo theilo chung zinga pakhat chu bhopal lama me che pakhat ni in som thum pel or ani a tin ani hian fapa no pangte te pahnih a mei thai pui mek bok nen an re thein na mo chu amamo tak mi muwa un rei tak a tho thei tok zonga a boy hnuah chuan amri ni hian aron be fu ta hlo mai ani te chuan chu tianga tha na a han hmu tur chu along ve em a thil thalo engma thleng thei tur angpuin angai lo an apartment la chu a changkangin anwam thokata anma anila mirin tlak tak ni hian an lang bok nen chutiang ni awan chuan lom takin an somna chu pomin an awmpui ang hian a thokta a awmtira chuan engkim chu akal tluangin an duat bok nen an enkol tha a loni se a hun taka an pechat boka chutiang chuan a thlani na po pel mi alawin a hun taka hlo chu pelin a chunga la chuan an tha em bok si ani po ariru te a ha damin angai angam ta sar maya chutiang mi fel tak shon nuam box si le lo tha box si a han tong tamai chu alomin van nei a in ti via mai tona zong a fa ti po ril tra mi a shom nu tukin anom to bik lawang ti in ai ngei to a hlim nu tuk chu mani po in anui var reng mai ani te chuan hun a han kal dewa tum kha chu amri ni chuan zan in chu party na kan kal dona in chei ve deuh hlekla local ve ro tin a shilta a chotia an party na a helve tora an han som mak ati deuh hleka ma se api te chu achunga an tha in mi fel tak ani awangin lo thon tor thil omin a ring lo boka engma po soilem lovin azana chuan an party na a azui ve ta a chotia an party lai chuan in tur chu api te chuan ron be in ani po chuan alo in ve maya ma se chu thil a in hnu lo ka tang chuan engma hriat ani ta reng lo
Ashiat le masak ber so room chung a hian khuma lo mu in a har chuak lul maya eng thil nge a chunga chuan thleng po la hreche alo chuan a hoi ana samai ma se aril ro chu ron har chiang ve tel tialin a chunga chuan engi motak chu a thleng ti a hre thei maya a han hoi kwa le chuan a pi te pahnih amri ni le a free ni te chu a bula chuan lo dingin ama chu an lo mil renga tin an kota chuan phone kengin video hi an phone a chuan a lo langwa a chuta an ni chuan thilthleng chungchang hi ise chuak vai ne chuan heng I video te hi kan ti dar anga mi zong zong hmu thei turin kan pho chhuak ang ti in an vo zui tak mia mai chutiang ani awan chuan ngoi mai chu a thlang ta a video chu a dar ani vai chuan atan dampo acha kum to don silawa ngoi mai lo chu ti thei ani dalo ani mi chedang le pakhat chu kum som ni pakhat mi lek ni in Chhattisgarh lama Mung Valley area a beautician na thok ani a ani po hi midang te ang bokin social media lama na thok tura somna adong via amri ni le afri ni te chuan ron bi popin na thazok le lo thazok anon ofera ani ang nula la no pang tak ni box si chuan mason belna ani nge be sein an somna chu alo pom be ta a an bula hian August thla kum sang ni somni panga tangkhan a thok be tanta ani ma se hun a han kal dewa chandan yada pachuan ayan dan adik lawin a hnin hnai ma ma ta fo mai a rei deuh nu phei chuan a khoi lui ta fo maya August thla kum sang ni somni panga le January thla kum sang ni somni paruk in kara khan voi tam tak chandan yada pachuan a khoi lui man nge nge ni chuan December thla kum sang ni somni panga khan amri ni chuan Ahmedabad lama na thazok le lo tam zok boxi tho tur aum tia soin an bulakal ve tur chuan som ni a ani po chuan lo rem ti ve main an rol chuan Ahmedabad lama chuan akal ve le ta a ma se Ahmedabad an thlen hnu lok atang chuan ya sara amri ni melsia thatak pakhat chuan lo khoi ve le ngal chatin van doina chuan alo hmuak rang hle maya hei mai hi alani lo amri ni te nu chapa bilala chuan thingpui lo pe in a in ve maya ma se chu thingpui a chuan namdoi pol ni in a in zo hno loka chuan ni khoshilavin a om le ta a chutia a om lai chuan pong swal a tok le ta bok ani hetianga awan doina hian top chin ani lo emo te mai tur hian amri ni thian nai tak pakhat chanuwa an ti bok chuan pong swal be le bokin mi pathum ngot mai la ka tang hian pong swal a tok ani so in heng thilthleng song song a hian lo hnial emo tlan bau emo atuma piang la in video mang chuan vo betin an ti mal photur tho chu an soi zia mai bok si net chutiang ani awan chuan rel ru shom tak chungin pong swal na te chu atwar lok tok mai zela angoi top mai thin ani ma se January thla kum sang ni somni paruk alo thlen chuan chunula chuan engpo hwamin anni ho hlata tlan bo chu atum be ta a achung te bul Chhattisgarh lama chuan let in chung mi sol te chu akal san be ta wang wanga nima sela achung te bula omin chung mi sol te chu kal san fil to ma se achunga thilthleng song song te kha thei ngil thei rol ni hek lo le ni tinin arilu chu anatharin a hlau thong im renga chutia rilru shi om ring renga om lai chuan Instagram lama ama ang thawa pong sol tok ve to mi che pakhat bhopal lami nian chuan anin be fot hlo mai an pahnih chuan van doina tok ve ve to ani awangin an rilru ein mo ema in an thil tonte an han soi don chu an soi tam paule an thil ton chu in ang alo tam ting mai si ming in ang na tho tur an hmu dan in ang aron som to la mi in ang an thil ton la in ang bok eng kim mai chu alo in ang thu mai hi alo ni rek maya chutia an han in soi po ta tak tak ta chu an ril ro po azang sok mai te chuan in thurwalin an pahnih tan chuan beidun an rota a police hena an chanchin chu report an tumbe ta ani ma se an be se angotin thil ero chu aul sambi khaulo February ni somni pahnih kumsang ni somni paruk zana chuan victim no pangsok Chhattisgarh lamni zok chuan police station akal chu atum ta a akal tumna hmun hi bhopala Miss Road police station ni in chuta chuan avakal tangeya nima sila abe se ang chuan an lo dong som ta ho lo mai chulaya police lo omla chuan an lo ngai thutak lo ang reng wea maya chu mai ni lovin chung me che unau amri ni le afri ni tin chuan
in kung kaina ingmo hlek po ane ni chuan ama ngi po chu mo phur tu zinga atil ve thei zo kani ti in an lo shil let dai maya an hne na chengin awm ve thin kha ani bok si nen chutiang ani chuan ama po chu mo phur tu zinga an chiar til ve dei don ti na ani tlat mai si chumi ni wang chuan engma po bo zui thelawin a hole ta ringot maya ma se hemi zan vek February ni somni pahnih kumsang ni somni paruka khan bhopal lammi amri ni tinhiana an awmpui anga va om victim masazo khan malak alotung vele hlawa ani ero baksonia police station lama vakal thungin wan nei thak takin ani ero hi chu a case swan ngai ven alo hlo maya a chanchin ne thilthleng song te a soi vek nuwa chuan victim no pangzok Chhattisgarh lama mi po kha chu station a chuan aron thleng vele ta a chulai hmuna police officer chuan thil omzia chu a han chu chen hnuwa chuan chung me che pahnih te chuan an thil ton an soi song atang chuan thil fel lo lian tak chu a thleng ngei ti a hmu thiam ta tlat mai police station shanakal ni ma se an thil ton le thil thlenga chuan in ang atam reu maya an ma ni pum tu hming in ang bum an ni dan po ain ang mun in ang bok te chu a chin chia takara in official report chu pahnih thelu ni in chutatang chuan hnu chuina chu chhunzom ani chhauta ani ya chuan February ni somni pathum kumsang ni somni paruk zinga chuan police chuan marang takala in Baksonia police station atang chuan police team kha chu Sagar Royal Villa sampan chuan ankal tangala heta hian apartment number zathum pahnina chu panding ngal na lin kongka chu an han ki ka chuta in chunga lo omek amri ni afri ni le yada pate chu an baman zuita a police station lama thuzo fia turin an shoi zuita ani nu chuina chu kalpui ngal mopuk ni in an phone te po chu an lak sak beka amri ni phone a chuan WhatsApp group pakhat mitla deuh hi lo omin chuta chuan me che thalak sang tam tak an ID card te official document sang te thalak dang tam tak alo om cheu maya investigator te chuan an rin danin chu an thil ti chu bhopala le a chebel mai ni lo Mumbai Gujarat le hmun danga po an kalpui ni chu an ring ta hleya te chuan additional DCP Gopal Tom Solonsky chuan official statement siamin complainant siam te hian pong swal an ni thuan soya nu chuina hi chumi bo zui chuan chhunzom aniang tin victim hi thil sol ti tua potina hian anumpui angin an thok thina mi paruk laka thu boy BN section somruk pali te za somhni pathum te le zathum somnga pakhat noya te siamani a heta BNS ti hi tunma a IPC kanti Indian Penal Code kha ania tuna chuan IPC kanti thin kha amen ni in BNS ti in an thlak to ti kha lo sha ila tin heng ba ka hian sa kho zalen na in palzo sakle ti luina angzonga chet na awangin thu boy hi siam tel bok ani heti lai mek hian bilala chanu le yasra te ero chu an no birwa ma se police chuan theitop choin anjong chhunjom reng thong ye chuan police chuan an hu cheina chu morbokin thilthleng dania an sha chu an soita a chota an hmodana chuan amri ni chu upasok le engkim bultum tu an thlok bur ber le malatu ber ni in an sha ani hian an victim tur te chu ngun takin a thliar veka khoi hmuna nge chet an lakanga engtin nge niang ti zangsong te po chu angai to vek ni na langa eba ka hian anau sok afrin hi chu assistant angdevin aurem ro sa ang chu alo kalpuya mamo ani na huna te alo om thin thung tin chandan eda fairo chu heng unau mi che pahnih te le midang ti in kara hian thok palai angin awm ve thonga chu mai ni lovin heng victim te khoi tu hi ani boka heta chiang taka police na an shia tak bok chu mi pathum te chu chulai biala te chuan che in mi che pahnih laka an che dik lo tamai ani ringot lawa helai lo po atlem bera mundang state thum vela tal mumal takin hetiang an che dan hian ma an la thin ni ti te chu an che theya heiba ka hian an sum man dan hian an che dan chu thil te thammai mai ani lo ti atilang hle bokin an shia ani na taka chuan atua ma hi mere theiwenga in chete le chep taka tangin sumlak lo nang yal ngit le lok thatak nei si lo chuan in lo man le ni tin khosak shim po hau tak lu tuk na hmun
mi ho saveng an ti maya kumthum chung lekin an kho sa thu theilo ti chu thilthleng sa ani boka chutiang ani awang chuan an sum che dan vel chu an han chui cheng le ta boka hoya tangin nge sum chu alo lu a engtin nge anin pe kwal ti chu hria tumin an chui le ta a chutia an han chui ta ka chuan an be sele rindan aina sa le lianin an operation chu an local pui ni ti an hmu chuak le tatlat mai heta hian bhopal Mumbai Ahmedabad le khopui then khata chuan hetiang hian an local pui vek thin ti an hmu chuak ta a tin victim pahnih te report dan angkha an thil ti dan tlang pui ni in na tho tur lo po thapa ngai tak an ofara atir lama chuan an chunga an tha in an victim ten an mania rinna an ngata mo ti vele party na a shwain an in tura damdoi tel ro in mipa an ko sakpui tira chung chu video a lo ko war thinin chu video hmang chuan an bo be chunsom ta thina an du lo zonga an om vai emo an thu an hnial vai emo chuan chu video chu thedara an vo ta chen zel mai ani he mai hi alani lo cheu mai amri ni le afri ni te chuan an victim te reng reng chu islam sa khwa in le torin an ti zela Chhattisgarh lam ni victim tle rol te khan asaidan chuan yada fangi chuan bia in keipo islama ka in let deya nangpo in let vero nupuya nei do tor che islam sa khwa ami mi chale hosa tak tak ka zon sakdon chenia ti in ashirani ome an thu chu anyal that ngam yaw lo awangin adu awang reng pon lo chuan islam sa khwa in le chu arem ti ve ta top maya hijab te khum tir ni in islam sa khwa serle sang an ti dan te chu do lo rote ma se ati be fo angai pha ta thin ani police chuan chung tho ti awan chuan ti luin a sa khwa in le tir ti thu boy an sem bele tange nge a le chuan february ni somni pathum zinga miswal pathum amri ni afri ni le yada fate an man lai khan miswal dang bilal chandan le yasar te ro chu an lo tlan bo man ani kha bhopal police commissioner sanjay kumar chuan thu chwa sem halin mi pathum man to ania adang te po man thoi an ni ang investigation hi alakal me kareng ani ti in asoi ti chuan he khi chungchang newsa a handar ta ka chuan bhopal khopuya mi cheng te chu ngai dan in ang lo tak tak pu in an om ta formaya chen khatin chak taka mala a mi sol te shem ngei tura police an karlain chen khat ero chuan thil sol ti tu te sa khobon chungchang chu tilan sarber an tum kher nia lo shipol an omboka chuti lain chen khatin love jihad tia lo wa pol ombokin mi pui chu ngai dan sang sang nein an renoi noi ani bere ma se hun a han kal le deuh hlek nu chuan chutiang bo ruak ri deuh huk po chu azia om chhobi le ta dewa ani na taka chuan Chhattisgarh lam ni victim tle rol te khan police sona awazwal ko masak ber tum khan an lo chan dan tin azer lo mai ba ka an lo lak serious thatsak do lo em awang khan abi dong chuan basrang dal an ti mai hindu right wing group hindu fear fiak pol ani ve deuh ber mai hemi group a hian azwal ko zuita a anni hian lo puin bakswania police station khan official in complaint an thelu pui ta nge nge ani he khesian soizui a hlo in tin mun hiam le har sa jok te an tin mun sian na rem chang a manga boom ani fo mai te hi engtin nge kanin ven theyang ti te social media le aral khata tang rewata miring bur lo tora in shiat anga ina sajia te chu soizui ani na sa emiama tin engtin nge mitam jok hriat thei tura awareness kan pek theyang engtia malak chi nge niang ti te ngai dan sang sang chon soizui a hlo lo thei lo he ba ka hian zo na tam tak te he khesian a hring chhuak lo thei lo boka entirnan victim hi engza che nge an niang official tak chuan me che pahnih complaint thelu ta ti che akha anni maya ma se anni kherlo hi engzat nge omang le amri ni phone a thalak an hmu zo zai ti atang remote po khan poi khoina tor tu bum tok ve tho victim dang tam tak an om nge yang te chu arin thei maya ma se police chuan thalaka an hmu song song ti kha ngun takin an zuin an chui vek tho thung ani adot le chuan he an network he engtiang taka zawngi ani ang ya sirakha Ahmedabad a chenga victim pakha zo kha Mumbai lama ti po shwai ani boka chuti ni se chuan bhopal le a chevel mai ni lovin Ahmedabad le Mumbai lama po an chet nge arin om hleya
chutiang ani chuan mi padang tu emo laman chwa belo an thural pui dang hi oman la omnge an ring ta hlia ewang tak hian nu chui thei tur chi engemaw hlek omni omalanga piang chu police sam chuan an zui pharing zel ani tin zona dang le chu khonge poisa te hi an mi hau sawenga khosak sang taka an chet velna sen saw mai ba ka an sum le pai te hi khonge a amri ni afri ni le yada fati ba ka hian tungel hlok na lo tel ve tu dang niang le ma se heithil financial investigation ero hi chu alakal mek ringa shat fia wat thei ani be se photiang te chon heng kan victim te pahnih ni lo victim dang engma soi chok ve ngam si lo hi an omangim le an nge chu rin sa ni ma se eng ang taka tam nge an niang dan lam shimi te soidan chuan hetiang ang chi khesa he chuan victim te hian ngoi mai an thlang zok tlang puya a chan po khotlang ina an enda tur kha an shia a an tan chuan dam po anuam to thinawa hewang hian an ngoi hlen ta mai thin ti in an soi nge nge te chuan he khesa abul tum tu ber amrin che donan hi aten omin hausak le mason atum hleya ma se chu hausak na le nom sakna ani na tur chuan mi har sa le re the jok te ator tira ama ai po a lawan doi le har sa ve le chong sok te torna chuan lok na lo mo atum tlat mai se tin hausak le nom sak atum dan kong hi arap thakin aten omma ma a anau afri ni po chutiang tho chuan nom sak tumin akhusa a urem rot na mang hian engkima ani po inrol ve tho si in mi nat na le shiom na mang hian alo in chek arbom ve tho bok chu mai ba ka chandan ya da fa po adu ang zong aneya adu dana awm theinan asa khwami po phasanin he in pumna tin om taka hian a phusabera atang ve ani kha ti chuan he khesi tu na alakal meka misol pathum dang bilal chanu le yasir te chu wanted li sa dani in zon mek reng an ni boka nu chuina po hi alakal mek zel ri ani reilote a thudik kan shat veka misol te po ina an phu tok shemna an hmu nge ibe sei phot mai te ang ato bera chuan mitam takin case chui chwalo ronda to so ti in minon shil fo thina ma se case tharlam takhi chu chui chwa ngal mai ani thin lawa chuti rol chuan athar kan ngai thadu bok si nen in shathiam tlang zelila a thaber ome ole khati zong kha ton chuma kan case nge thla khole the chu alo ni le ta a video le pika in hmule ka tumle cheu don ya